I still saw ờ na pani kani. Just ờ curiosity. Mizo tung in the day lo. Made here so anin. thà vách Stop talking current. So come on. ừ So I've watched a lot of documentaries, and technically we don't use 100% of our human brain, right? We probably use maybe 10% or 15% of our human brain. So what if we were to use even 25 or 30% of our human brain? How would that affect how we work today? So that's my first question. ừ Masih Hanzoa. Second question, kazopangse. mình sau trưa ngày em cả sang sang apa yang Wait, sắp trong tôi có bộ lệ thấu xem hay hi 10% lek kan man ti hitle min pop culture deuh nia movie vela hian atam lu tuka enge kha lar deuh kha Lucy. Lucy te chuanin pakhat lekha dam toin eya a boost vak theina ka atang tu pa me Bradley Atan Cooper tupa te tupe. Oh, Bradley atang Cooper tupa. te Keanu Reeves Bradley. dyan na kan No, ni. Bradley Cooper. nemam Bradley Cooper te chan naka kan soi mai Oh, dona ta Unlimited. khani imo Limitless or Unlimited. 10% something. engmo Limitless. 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 limitless Yeah. thank you Yeah. ta chuanin 10% ti hi mit deuh rawani ka ti ai te chan chu part claim te po hi damage se kan buai ni chu tro chu mi logic atang chon 90% valley remove la kan function don ti na ni ta ni ani si lawat claim te po injured se stroke nei la blood supply lo se kan buai nga la ni chu no kha cho di case kha chon atet line ni wang khan ain rewire the ni chu mo kha wang khan tam deuh po kha loss po khan ain rewire ta ma se pui thin no chuan kan bang tang kai ta vek ta ni amaro chu khata khanin a boost thei thung ta ni boost chu anti boost tu nge kan ti chuan practice atangin ani ta ni muscle sang deuh hi ni ta kan practice nem po chuan kan muscle kha in build ta ka ting che kan thlok po tuna maybe 50% ka mang train ka thil ti lai ka practicing chuanin 80 vela khanin kami chungchanga chuanin nge kami bi ka guitar te lo ta guitar perna te khanin ka lo efficient thei ta muscle memory te alo in build thei ta ni chu ta chuan a boost theya mar se 10% chungchang kha chu claimin a chan chu mi thiam pani khathi ka zot to mo hei niam ti ka lo zot ve to thone chu kai pon tan an dipon ani lo an ti a chan chu damage om hlek se kan boi ngal ani chu a chang em ma se nei Oh, so yang khanin za chu mm, mang tai la enge hei savan ten om ta memory thalut tuk kai sang 1980 Tuesday hi enge 1918 October eng lo hi eng day nge en tia hre chat chat ang chi ta kha an om amak tot nei mm. enge photographic memory tiang chi ta pomo hai khopui an ena an thira an ziak chuak ngal ale man ziak ngal the an thei hil to long deuh khan nie boost theila chuan alom mo tang The photographic memory kanaya career route atani mo. ani mo ava thave o ani tu o My second question is, you talked mm about dopamine, serotonin, oxytocin, and cortisol, right? So mm let's say, because all those are from your presentation, like mm important in our daily functions and things like that. So let's mm say a person is deficient in either one of them, right? mm mm Is it necessary to, like, meds are very popular right now, but let's say a mm person needs it, would mm you prescribe certain medication to boost one of those four components? And would that be mm helpful for just for their daily functioning and mobility in life? And is it oh even possible? oh a question ka broad lu tu ka tiang kan Yes, changa I know. At toy oh kayang but in do so min sang. Parkinson akan sayang. Oh, ngoro. Dopamine kaka reward ang lawani kanti to katro kaka mi hianin hijack vein du tani nge diet vel train dopamine ka ayang antita mase po nga diet kan ay cross thelo blood brain barrier ka cross thelo ni chu ka wang khanin adu receptor ho kha han activate thelo mase Parkinson bi ka chuanin ka Parkinson chu dopamine tlak cham wang ka ti ka ngor kut kur te kami Muhammad Ali
na ang chi kamo khata kha chon lewa dopa ti hi ta dopamine ang deuh hi kha an pe thina dam doya kha chon a cross thei ta chu chon ina chok ve thina ni chu an depression te kha ting te po kha chok ve thei ni chu chuanin ni a problem chu tam doi tam tak hi eh, blood brain barrier hi cross thei lo thina ni chu mo chu problem ani kha ting a supplement top a boi thlak na chan chu alo ni ta maro chu engen yang i diet hi chu control hrim angai ta enge mo chen chuanin exercise lak that ti te hi enge a trendy zo kani chu aponga hetia supplement pani kata fix stop tum ai khana chan chu thil dang kha akhoi poi kwal na sa thel to kan kum kai na sa thel tuk ta ni tin interesting le do pakha chu gut brain axis tia chuanin kan puma hianin enge microorganism tam lut tukhin lo om ta mana chuanin Christian thala hen kazia ka interesting zone in kazia ka a history kan sai le lo kang khami microbiome kan pum bacteria tang kai na ka i Japanese researcher hi ni tang ka sia i an enge chai chin hi an study mice hi experiment hin nei china ta chuanin fai de wada hin du ni chu eng ma hri kai lo sen ti fai lut tukin an data chun khang ho kha an hri sel lo zo klat ta ni chu fai deuh si kha mo ngat na pakhat po nei lo an feed te po antibiotics an treat tlat ta an hriat chuat tak chu khata khan an puma khanin enge Ồ là chuộc ma trí nè. microbes for population ho khanin tangkai nan lo nei ti khan ro hretani chuan izo na nga chuan antinan serotonin te kha kan puma bacteria then kha tian an lo produce thei ta ni chumo serotonin supplement te tin a precursor molecule then kha te an lo produce thei ta ti khanin an that dual kan lo thalo vele the bok ta low grade fever deuh khamin lo siam chara char kan zuai renga kan energy kan expansa kan tinge kan temperature maintain na kan kha tiang thil ke ha lo om thei ni chumo chu wang chon dia gut brain axis ti po hi interesting tuk soi thui trop a chakum